Tihian a tui hi ah a dense em vang hianin ih tuifinriat tui ai pawha ah ai hniam a nih avang hian tihian mihring pawh hi kan pil thei lo a kan lang rup rup mai a hei tih luih pawh a ni chuang lo a hetia han awm khanin kan taksa hi a lang a pil thei lo a ni tichuan he tuipui thi hi hetah a hnar chu Jordan lui atangin a rawn luang a hetah hanin a chhuahna a luan chhuahna lam kha awm tawh lo hrim hrim a a luan luhna chiah awm avang khanin a luan chhuahna kha chu hetah Israel ram chhuah tho khan a ni a luan chhuahna kha awm tawh lo vang khan tah khan a tawp a ni chute avang chuan aniang chutianga tuipui chutianga Yeah, so Your first time here? Yeah, first time here. You like it? I like it, yeah. I like it very much. Where you come from? We from London. Yeah, but yeah. What about you? You from around here? Aw tunah hian tuipui hi Dead Sea tui chinah khan kan awm a chuan chin khan kan han inchiah kual zuai zuai a kan inchiah huah a tui hi a al viau mai a chi hlir a ni tunah kan hmuh pawh hi tia tiau pho anga kan hmuh hi zen thla ila heng hi ah heng ho hi chi nawi hlir a ni tih hianin vawinia tianga Dead Sea ih taksa ih relax taka inchiahna hun tha tak mai kan ah nei thei hi Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chin khanin ih ah Masada National ih park ah kan an kal tawh hnuin ah hun hlimawm tak kan han hmang a tianga hun tha tak mai kan hman tawh hnuin tunah hianin Dead Sea ah ih taksa inchiah na hun tha tak mai kan chan hi a lawmawm tak zet a chuan Dead Sea hei kan tuna kan hmuh zawng zawng hi ih chi hlir ni avangin taksa hian a ngaih em em mai a hun tana bik takin hun natna nei ang chi te entir nan ringawm ang chi te taksit nei ang chi te leh ah hun lam chian lohna nei ang chi te pawh hianin helaia an rawn inchiah hianin ih an dampui e an ti a ni chu mai bakah ih hemi ih biak helaia helaia chhuak biak alpui mai Dead Sea chhuak mat englo alpui mai nena tianga an inchul a, a inchul dum vek a, a tia ih an inchiah khanin an taksa a natna vun natna ang chi te pawh kha a dam ti a ni. Hei vawiin ni hun tha tak mai Pathian zara kan chang a, he Dead Sea hi ih tuipui tuifinriat kan tih ang chu sea level atangin ih sea level ai pawhin meter 300 chuangin a hniam a ni. Hianin hei pitar putar tak tak te pawh helai hmunah rin chiahin an taksa ah vun lam chian lohna natna nei ang chi te pawh tiang hian helaiah ah an taksa tan an rin chiah a a then chuan an dampui e tih a ni. Ah hun tak mai kan champui a lawmawm tak zet a ni chuan a tui leh a chimawm kal kha chhungah hian kan dah bawk a kan phal bawk a hei hi kan hmu dawn bawk a ni. Hun tha tak mai min petu Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni e. Kan rilru leh kan ngaihtuahna pawh kan thleng ve ngem tia kan ngaihtuahna pawh kan beisei phak phak nia lama Pathian helai hmun a min hruai thleng a, chuma hun tha tak mai kan chak hi kan lawm tak zet bawk e. Lalpa in Pathian thu se. Chituia Chidila ka in chiah hnuin tihian pawn lamah inbualna remchang tak mai a awm bawk a. A nuam ang reng khawp mai hei. Kan fai buk tawh mai tun chuan kan rawn ngo haw buk mai ni hi. Kan lawm e. E hei Dead Sea ah inbual zo a ah a eng sar mai lo ve hmun te hi a eng pat pat em Dead Sea ah e va inchiah haw zuai a.